Ule, lihat tute cibai le vek ule. Nung kan video chuanin music track lak chhuah dan kan soi dawn ani. La record sa atanga music track chau lak chhuah dan kan soi dawn a. Hemi bawk a hianin hemi chung atanga thil ti theih tam tak kan soi tel bawk dawn ani. Amasa in music track la chuak tur chuanin application pakhat kan mamawh chu chu Play Store atang kan download tang. Play Store kan han luta te chuanin ta hianin Moses ti kha kan search dawn ani. Hei hiani a uninstall anga. Hei Facebook kan Facebook account nemo Google account hnenah mo khan kan connect ngai ani mo ta hianin aron lang zel dona lo luk to khan lo ani la har zen dewa music track khan lak chhuah du po khanin ati thei zong zonga tin attract theih a ori ve rewa chuwang chuanin a thaviau ne kan thi tlem na slow de ulaka o tikhanin o na kan lut ngal ta a open leng hela hian chuan hela hianin next ti oma ta hianin kan next le don ani chuan kan next leng get start ani anga te chuanin ke chuan ka Facebook account nen hianin kan thlun zomanga sign in with Facebook account mo kati dana kha in muthiam zel tur angai tai la continue a met le ta ta hi chon don alo hi te meng o don alo a hianin click nga chuan a music track kan lak chhuah du peraka he tilaya e kan music player ami kha kan juk lak chhuah don chuanin ta plus a hian kan zum petang o chuanin file app ta hianin kan juk click le don ani alo chuan large file a hei music player ami zong zong karon lan kim lo chuanin tain large file a an juk click don ani chuanin tuna chuanin ka lak chhuah chin tura chu lil zo hi hei kan la chuak sinang o tikhanin alo om ta a chuan submit a hela han submit a oma ta hian kan juk click leng tikhanin in upload mek ta a 100% thlang in upload angai ni hei mo tikhani ta a chu got it te mai anga tikhanin I'm processing vel mek ani tikhan processing a zowa in download mek ani tikhan in download zo hi kan ngak don ani tikhan in download zo ta a in download zo to chon ama hian teng kan juk click anga tikhanin next a hian kan click anga an done click le don ani chuanin tuna hian tikhian an zai vel meka achunga he tilaya akiron lang the thia te hi ni akhot akalna zelani guitar zir du ta torin chang em bokani
ti khanin ti hian kan du kan off do piang khatin kan off zelanga ti hian kan lak chhuah du bera khati hian a volume te pawh kan ti sanga a voice a chau kan han pai du point voice chau pawh kha a pai the de drum he kan on anga music ka kan on vek anga ti hian a voice a chau hi ti hian ka pai don ta ni mo chuan heti lai hnuai mi te hi an le chin tai la ti hian lo om ta du chuan hei a volume poi kan up thei ta ni chuan hetlai moderator in ti hi hei chu a om je chu a speed kha ni maya a music speed ti chak na le ti muan na kha ni maya plus a hian a ti chak na minus a hian a muan na kha ni maya ti chian kan ti muan du chuan minus lama kan ti chak du le plus a ka tiang kha ni kan ti sel do na ni ti chuanin he lam ding lama mi te hi hei hi a ki thlak na ani maya a ki thlak na ni a kan han ti chinang o ti tuna hianin fp a om ta a niam deuh manga kan ti chuanin plus a hianin kan be ti le don ani ti khan kan bel anga gan chuan a sang deuh manga kan ti chuanin heta minus a hianin kan zuk met le don ni ti han kan zuk a pai keu keu mai anga tuna hianin a voice hi ka pai dei ta ni ti hianin a music track chaw kha kan lak chhuah du don chuan a dang hi a volume hi kan up vek anga heta a hnuai lamah hianin export a hian kan kal don ni save to device ti om ta a heta hianin separate tracks ti om ta separate tracks te om je chu a voice te drums te khatiang kha a sang thle thli a lak chhuah na ka ni heta kan lak chhuah chuan a sang thle thli na om vek don ani track chaw kan lak chhuah du don chuan ta khan audio mix a khan kan kalanga mp3 a mo export ti hian kan kalanga share ti hian kan kal lai don ani chuan audio mix ti a hianin kan zulu tang ti chuan mp3 kan select anga share a hian kan kal le mai don ani kan share chinang o hei hi 100% thleng a kal ve nga ya Vedeo te lo ngak chuai 98% o ti khan helai lo langa hian kan du na hun kan va share chuak thei ta ne tuna hian whatsapp a te share mi khatiang a te le a file a te pawh kan du chuan kan copy theia ti khanin a ti dan tura chu a le a share chhuah dan deuh kha chu kan thiam mai tura ngai tlang ta ila video te min lo like sak thau turin kan sawm tak me chowa tin la subscribe lo kan om ni chuan min lo subscribe sak ram turin kan sawm tak me bok chaw ne video dang kan laron ti chuak zel do na a chung te in lo la en du ne chuan notification bell a khan all ai lo da anga ti chuan kan video sema pi in lo zel thei do na ni ka lo me